Ore mizo helpline so lo clear thin tu le song song te in sawa in chabe leve kule hei tu tuma hian mi patam tak te na an hriat chak mei chengei na chong mi pa ti thupui mangin I thiam ang eng karon soile dona I lo hlok pui lo tang kai pui lengi ka pe seya chuan try lo ti ni chuan mi lo like sakla comments lama te ingai dan te I lo thu chia ve ngai donia ole reilu tu na soi tran ne ngal menga hei charul hi hriat thiam a har em ya I hei kan bem phak lawa kan lo ngai thin te po hianin pa ngai takhi an nei le not mai thini mai se real ru te ne tu hianin I sum tam tak nei hi lo ngai lem lawa dikri sang pui lakar po atul ber lawani an du so mi pasinga I kan tel lo palang ti te hloma chuan tu tuma hian inge an ngei na chong an du zong ti kha karon soidona ama sapera chuan sum nei wang le zer sar wanga mai che chunga chapo tree mi pa ta hi mai chia ta hianin an du lawani ma sapera chuan an ngei na lawani ti top mai te ang chuan an ngei zong emo nu pui te hrathi ama kher taka en kol thin tu mi pa te zok hi mai chia te an ngei nan du zong ani ti kha hi lo hrale phot la chuan an tot le chuan in thileng kima hi hei in ti thu tak thin mi pa te hi mai chia te han ngei na lawani an du lawani chuan an mani zader thiam ma hi thu thin tu te an mani zai nga ya an mani I ti me ang hei ron thiam kher thiam mo ka tiang ang chi mi pa kha hi mi pa in ti thu tak te khanin an ngei na zok ani hi lo hrele ta la chuan hei thil thleng holam taka ngai tri mi pa te hi mai chia te hianin an du le lo bok ani chuan ama ne na in kung kai a thei thil zong a tiang ang ngai poimo thiam mi pa te hi mai chia te hian ngai na in an du le bok ani ti kha kan soile duwa chuan har sana le puai na lo thlen changa I an mani vadem zong hen nangma awang vek ani ti ching ang chi tiang mi pa hi mai chia te hian an du le lo bok ani tiang chui lo ching ani chuan kha khan I mai chia kha an thinlung kha I not po I nar ngal ani ti kha lo hrela chuan I relu film takle do thei taka hei an phuai na soi puya chen fel dan kong tapa thuron pet thin tu mi pa te hi mai chia te hianin an ngai sanga I timeyang an zat thiam boka an ngei na boka ni ti ha kan soile duwa chuan thileng kima I hei mani chan chau in ngei tu ching mi pa te hi mai chia te hianin an tu le lo boka ni an ngei na lawani mangai te ta na engkim tuar huam mi pa zok hi mai chia te hianin an du zok ani ole to par na tan chuan I mi pa ngai sam anti nanin hei an ini ni mai ro se ti ai I trong liam puat thin sei liam puat thin a mi pa te hi I hemi kherla po thil dang te pon yanga I trong liam puat thin ngai sam ang chi hi mai chia thian ngai na lawani chuan he tiang mi lo ni thriani chuan I mai chia kai nar in yange I ti lo hriala chuan in ka tiang khai lo ching thriani chuan simvat a thavia wang chuan nakin hun tu do na chang hrin mi pa te hi hei an future clear thiam don thiam mi pa te mai chia te hianin I an ngei na a an du zong takani ti kha kan soile duwa chuan mai chia te khanin tuna karon sei ta kha I adikle diklo te nang mani ya enge nang mani ya I adikem a thokem ti a thok thrinam ti kha ti te kha comments lama te lo soi ta ula alom viawang ole thil tu zong te in safai chunga lom tu ko soye